Genesis bungsom ni pakhat Isaka pian thu tin lalpa chuan asoi to angin sari chu azuk kana lalpa chuan asoi to angin sari chunga ati sakta boka ti chuan sari chu araya pathianin ahnena soi hun ruat taka chuan Abraham chu atar nu in fapa arin sakta a tin Abrahaman afapanei sarin arin saka chu ahminga Isaka sa a tin pathianin thu apekang khan Abrahaman afapa Isaka chu niria tatlinin asir atan saka tin Abraham chu afapa Isaka nei lai chuan kumzami ani a tin sari chuan pathianin mitinuita mitin asia apiangin minui puyang atia tin ama vekin sarin naute te alapomang ti tuin nge Abraham hnena soingai na hriang atar nu hian fapa ka hrin sakta khi atia tin naute chu alo thang liana anute hne kan ban tirta a tin Isaka chu anute hne kan ban tir ni chuan Abrahaman ruai ro pui tak a thea Hagari le Ismaela no chua thu tin aikupta mi Hagari fapa Abrahamata na ashina chuan anui sanlai sarin ahmu a chumi wang chuan Abraham hnena chuan he boy nu le afapa hin not chuak ro he boy nu fapa hi ka fapa Isaka ro lo puitu tur ani theilawang atia tin chu thu chu afapa wangin Abraham ngai chuan thil thalo takani nima sela pathianin Abraham hnena chuan naupang chungchang thu le I boy nu chungchang thu le boy chungchang thu hi ingain thil thalo tak ni su se sarin inena thu soi zong zong chu zom ro Isaka hian itha te anlati don si a tin boy nu fapa po hian itha ani wangin chiti thamzet kala siamang atia ti chuan Abraham chu zing taka thowa changle tui thol tuya khat ala a Hagari ape a akaukia chuan saka naupang po chu akal tirta a ti chuan akala Birseba thalera chuan awa ka wakta a tin tui thola tui chu alo om talwa ti chuan naupang chu hnimpuk pakhat hnuaya ada tamaya tin naupang thitur chu ka en ngam love ati wangin akala hlafe thalka phak to kanga hian Amazona chuan avathuta chota ti chuan Amazona chuan thua ring takin atrapta a tin pathianin naupang o chu ashia a tin pathian vantir kovin vana tangin Hagari chu azuk awa ahnena Hagar eng iti nge ni le lausu aum na naupang o kha pathianin ashia asin thola naupang kha kai thola ikutin chelro ama chu chiro pui taka ka siam don asin atia tin pathianin amit ati varsaka tuichun chua amuta a ti chuan avakala tui thola chun tui chu athun khata naupang chu a intirta a tin pathian chu naupang hnena chuan a om thina alo thang lian zela thalera om thina thalka thiam mi alo nita a paran thalera chuan a oma tin anu chuan aikupta ramata nu pui ani saka Abraham ale Abimeleka in biakrem thu tin heti hiani a chumilai vel chuan Abimeleka le asipai pol ho tu fikola chuan Abraham hnena itilti apianga pathian I hnena omsel thina chuti chuan tuna heta hian pathian ming chalin keile ka fapa po ti derlovin kalau khongai tak chiang khan keile iom naram hi khongai ve thung jok turin ka hnena chia chamro khai ti in asoya tin Abraham chuan ka chamang chu atia tin Abimeleka chia hloten tui chun chu an chu saka wang chuan Abrahaman Abimeleka chu azila tin Abimeleka chuan chumi thil ti tu chu tunge ni ka hre hau lo mai nang la in mishil silwa voina chau lo chuan kala hre hau lo mai atia ti chuan Abraham chuan beram tele bong pa te ashruaya Abimeleka hnena pe a tin an panhi chuan thu an thlungta a tin Abrahaman aberam rual jingami beram no anu pasari ada shanga ti chuan Abimeleka chuan Abraham hnena beram no anu pasari ashanga ida hi engti ziange ni atia tin ani chuan
he tui chun chu hi keimain kale ni ti mi hriat puina turin heng beram no anu pasari hi ka kotata ila turani atia chumi wang chuan chumi mun chu bir seba avua chuta chuan an pahnia chia an chamduna wangin chuti chuan bir seba a chuan thu an thlungta a tin abimeleka chu athova asipai pol ho tu fikolanen Filistin ho rama chuan an hong le ta a tin Abraham chuan bir seba chuan far thing aphuna chuta chuan lalpa chatuana pathian hming chu alama ti chuan Abraham chu Filistin ho rama chuan rei taka oma athu thiang hlim kan siarte ngai thatu te tan lalpan malsom ro se amen